thlir tu te in zavain chibai le vekule voin hi July ni somthum kumsan hi somni panga ni lai ni hania video masalama kan tarlan to angin voin khan Russia rama lir hing na tak mai 8.7 magnitude na chu hatlenga hewang hian khovel mun sang-sanga tsunami warning anti chuak pha ani chuan warning anti chuang nge hian tuna hian ram sang-sanga tsunami hi athleng chome ka chungzinga pakhat chu Japan ram ani tsunami thlen na ram sang-sang te hi tuntin hmuna hian omnual to a amero chu tuntum video pi ka hian Japan rama tsunami thlen dan chungchang le shillok na chen khatte karon bi chiang don ha ani kan sia chau angin kumin July thadir lampang khan shillok na thleng turangin mitam takin an ngai wangin Japan rama khwazin tam takte zin turpo an zin lo pha niin alanga Japan ram hian July thabiga phe hi chuan khwazin an nei manglo niin an tarlang July ninga kha shillok na thlen hun turanga an tarlan ania amairo chu a thlen tak silo wangin mitam tak chu an shillok na hi a thleng dik talo niang tin ngai dan an siama tam tak chu an thoven pha le bok ani amairo chu kha shillok na kha Rio Tatsuki yin kumsan hi somni pakhata shillok na anei ni tak ania amero chu ani hi a thlen ni tur shillok na thlen dik ni tur angin mitam takin an ngaya khami chungchanga khan hriat thiam lo thil a awma wangin tam tak chu anin July ninga tsunami thlen tak lo wang khan shillok na hi thleng dik talo anga an ngai ani amero chu July thachunga thleng tur angin ale khabua chuan ajiak zok ani tichuan tuna hian shillok na hi a thleng dik ta ni in alanga tsunami hi tuna hian a thleng meka Japan rama po tuna hian tsunami wave tuifon masaber chuan asu ni in antarlang ani video masalama kan tarlan to angin Russia ram Kamchatka peninsula hom chung chu lirhing 8.7 magnitude na chuan asoya hei hian tuipui kam sang-sang ate tsunami a thlen tir mek ani tin Japan ram marlam Hokkaido Island le Russia Kuril Island ate tsunami hi a thleng mek ni an tarlang bok hetianga tsunami thlen tak awang hian shillok na chu mitam tak ril ruwa aron lang thar le ta a kumsang hazakwa somkwa pakua Japanese artist Rio Tatsuki yin shillok na alone to chu ani hi kan soivo to angin Japan baba vanga tia shiat ania social media mangtu tam takte chuanin tuna hian a shillok na hi a thleng dik le ta tin posan siam na sa ani amanga the future I saw chuan Tatsuki hian Japan le Philippines in kara tuifin riat monga chuan khilian tak mai siam dona hei hian kumsan hi som pakhata tsunami aya le thumana chu a thlen tir do ni in asoya tuna hian tsunami hi thleng chhomek ta ni in alang report chen khara chuani he shillok na hi shillok na thleng dik ta zok ti chungchanga hian in hial na tam tak aum bok ani fans tam tak te chuanin Tatsuki shillok na amumanga thil thleng manga azia tak chu tuna hian a thleng dik ta ni in an ngai Tatsuki hianin shillok na sang-sang alo nei to a shillok na te po hi a thleng dik photo bok ani Princess Diana le Freddie Mercury thi tur thu te tin COVID-19 pandemic thlen tur chungchang te po alo shillok to a tin hemi pi lama hian kumsan hi som pakhata Japan rama tsunami thleng tur chungchang po kha alo soi to boka a thleng dik vek ani heting ang record sang-sang alo nei to wang hian Japanese baba vanga hian tuna tsunami le lirhing thleng tur chungchang shillok na anei le hian mitam tak ngai vena hloa a thlen dik le nge an ring bok ani shillok na hi a thleng dik ta em nge thil thleng pal zok ti chungchang hi chuan ke mani thewin ngai dan kan siamanga a thleng dik ta tin kan siam theya ani lo vek poin thil thleng pal tiang te pon kan soi theang hemi chungchang hi chu ke mani thewin ngai dan kan siam don nia ole tuna chuan engtiang chin nge tsunami tuna
Japan rama thleng mek hian ngong anei dan kan tar lang le don ha ani tun din hmuna hian tsunami in Japan ram hi asut tak awangin tuipui kama cheng mi makta duai ni te chu an chen na hmun chu asan turin thu nei tu ten an hriat tira tin tsunami fit so ma sang chuan Japan tuipui kam hi tuna hian anuai mek ni in an tar lang vào kam tam tak chu tun din hmuna hian aruak vek to mi tu ma omanom to lo mi tam jok chuan tuna hian an chen na in chu sanin mun him lam an pan meka tin tsunami hian tun din hmuna Japan ram Hokkaido marlam tuipui kam chu anuai mek ni nan tar lang tun din hmuna tsunami hian mi tam tak ngai ven a hlo chho meka social media mang tu then khat ta phe chuan tuna hian tsunami tuna thleng mek hi Tatsuki Shilok na thleng dik ta ngin an tar lang mek ani mi pui tam tak mi makta duai ni vel chuan tuna hian an lir thei mangtein an chen hmun an chu asana then khat te chu ke in an kalboka mun sang lai dewa himna zong in an kalmek ani tsunami metar khat le point thuma sang chuan I wait longchol hmun chu tuna hian anuaya hi Northern Prefecture a ani thu Japan's Weather Agency chuan an report ani tuna Russia rama Kamchatka Peninsula lianghing thlengta kha soitak ngin 8.7 magnitude na niya khovela lianghing na tak som thleng to zinga atel phak hial ani soitak ang khan Japan mi puide chuan tuna hian mun sang sanga himna zongin an tan chuak meka achan chu kumsan hi som pakhat khan lianghing na tak Japan rama hian alo thleng to a he hianin a nuclear plant te po ati chena sa a khathil thleng kha an thin lunga an ril ruwa ana cham renga lau nei nan khat ani ber mai chuwangin tuna hian himna zongin an tlan chuak mek ani boilam bi ka chuan tsunami hian Japan nuclear facilities te chu alati boilo ni yin tarlan ani tsunami hian mun sang sang tuna hian Japan ram abikin ati boina sa a in kalpo na sang sang te tin rel baka thona lam thlok chu tur thleng puin delay ania ani lo vek point then khat pe chun suspend hial ani Japan Chief Cabinet Secretary Yoshi Hamas ISC chuan mi puite chu an chen na ina hun eng mo chen chung chu an gir thei don lo ni na soya achan chu tsunami hian tiang hian hun eng mo chen chung an chen na mun vel chu ati boi don ni in atar lang ani ole kha kha tun din hmuna Japan rama tsunami thlengmek chungchang kan tarlan thei chu hania mitam tak chuan tuna hian midam tak chu tun din hmuna hian mangang thlabarin an oma an chen na ina po omngam lovin himna zongin an tlan chuak mek ani kan soitongin Ryo Tatsuki Shilok na khan ngong lian tak mai hania tuna hian Shilok na kha thleng dik ta ngin mitam takin social media lama posan siam kan ti to kha ole kha kha tun din hmuna Japan rama tsunami thlengmek chungchang kan report thei chu ania video danga ramdanga tsunami thlengmek chungchang kan tar lang le don nia tun tu matan chuan khati zong kha ni ye